i account Facebook account kha min an hack lo na tur le i password lo shama se min an khoi theilon tura code thleng tura set dan ania e tuna karon tar lan two factor authentication ti hi I on chuan I password shama se I account a khan du duin an lut thei don lo chu van chuan hei hi set nge tur ni atun la ya Facebook account an lu to sia in hack te tama wangin he thil hi I lo ti don nia ati dan I lo thlirang ama sabera chuan achung lam thai phei pathum oma khan ni lu tanga ti chuan scroll thla anga settinga I lu tanga ti chuan see more in account center te khan ni lu tanga ti chuan password and security a I lut le anga ti chuan two factor authentication ti khan I lut le ang chuan I profile a I lut tang chuan voi khat I lut le anga ti chuan SMS or WhatsApp tia khan I da anga code lo thlen na tur kha SMS emo WhatsApp amo ti chuan phone number I da anga alo thlen na tur phone number kha I type lu tang ti chuan chumi zo chuan code kharon thleng don ani chu code chu WhatsApp ai dong anga I da lu tanga chumi zo chuan I password Facebook password kha I chulut le anga chuan I update anga ti kha chuan ana zongin tuma anon lut thei to don lo ko ti pek lo chuan tuma nan khoi thei don lo ani ka chuan I account kha min ron lu du engang ma sela ko ti ron dong don ani ron lu tuman lo mani chuan ko ti dong anga chuan I pek lo chuan I account a khan tu ma anon lut thei lo an hack thei don lo che chu wang chuan heaven him na hi da nge tur on nge tur two factor authentication hi on nge tur ani lo chuan account a chiatin apoi lu tukani in hack te om do wangin